o chomir thlani ni zirtop ni kan lo thleng le ta tunla chu India le Pakistan buaina aso sanga mitin mai hian kan ngai vena moti mai turania khovel sarkar lian te po anron in rol me kani helai buaina chingfel tur le rampani te insum tur hian US ponaron nge na China po hian in rampani te insum turin aron ngen boka tin diplomatic malak na sang helai buaina chingfel tur malak na sarkar malak na angte kalchopui reng nima sela omzia hi nei thui viau lowa tuna hian ramria hian malak na thar hi akal chho renga silai me pu alani reng boka sutiang vel chu nia in dona lian takemo silai manga in ka na lian tak tak ang ero kha chu chuak lo ma sela ram ria hianin India Army Post lama silai ron me pu ang chi kha voi sari lai mai tuna hian a thleng to ni kha Pahalgam buaina chuan hu khan Pakistan lama tangin India Post a hianin voi sari lai mai ceasefire bo chiat na hi a thleng to nia tarlan ani chuti lai chon LOC a hian Pakistan lam hian sipayan chek bel nia hriat ania India Post a silai an ka bok Pakistan chuan tuna hianin Chinese atanga andon SH-15 howitzer chu ramribial LOC Pakistan option a hian anron deploy nia hriat ani boka hi Laipui ka phlachi ni in helai ramri atanga India ramri chung ka phak Laipui ania hi Pakistan hian an ron deploy mek nia hriat ani Pakistan Army chuan line of control LOC an din mun ti chaktumin sipai reinforcement an kalpuya India Post engemaw zat chu machine gun mangin an kap boka chutiang chu thilom danalani Pakistan chuan sipai helai LOC biala hian ron chekin kumthum kalta a China atanga an laklu origin SH-15 howitzer chu Khyber Pakhtunkhwa helai LOC bial Pakistan chunga hian an deploya an hung thar mek ani hi tuna buaina a chhuan huwa Pakistan in buat seina pakhat ani nge LOC biala hian Pakistan malak na hi anget zela lo om lo thleng thei le beina lo thleng thei laka chakjok le nget zokin in buat seina an kalpui ni in Pakistan lam thu chuat chuan atar langa Prime Minister Narendra Modi kai hroi Cabinet Committee on Security CSS khanin Jammu and Kashmir thil thleng te an thira kata khanin puantak ang khan Indian Army te helai Pakistan ram chung helpol beina changlet turin ahun le mun target chutiang zongjong kalpui tur chuan thunei na pum hlum CSS khan ape ani kha tin Pakistan hian an airspace te an khara India thlona engchima Pakistan van bawro ka thlolu khapani ta tin India po hian changle tin Pakistan thlona angchi reng India van bawro ka ron thlo phei ron thlolu kha a khap ve boka chutiang chuan in chan ton na hi lo om chho mek zel ni zanlam khan Kupwara sectora Army Post a hianin Pakistan lam chuan silayan metpuak le nia hriat ania nisari chunga inka hai thuthlung an bo chiat nisari azona inka hai thuthlung an bo chiat nani Pakistan Army chuan Uria te Akhnoor sector India Post lama te chumilam hoi chuan anram chunga tangin silayan metpuak atin lipa le zura te terror chet na angchi borok sosang takha thleng mek bokatin Kupwara hianin borok a sosang mek boka Pakistan chet dana hianin an thilti sual hi an phalo ni hian a hriat ani India a Lieutenant General pension ta BS Jaswal chuan Pakistan hian a thilti sual lian tak hi a hria India a che thei ti po a hria chuwang chuanin LOC a hian defensive move an kalpui ani mani invena tan le beina lo thleng thei changlet tur hian an in pu chamup mupa chumai ba ka preemptive pon kalpui thei preemptive chu lelampol chet malo chet khalang kha chutiang chu nia hewang hian Pakistan hian a thil ti diklo hi apomani ti in General BS Jaswal retire chuan a soi Pahalgams a chiat na lian tak India in a to hnuwa khan LOC bula hian India military post chu voi tam tak be ani to a be hanti hianin chumi lam hoya Pakistan lama tanga silairon me puang khani chutiang chu kalpui lo ni to April ni som ni pahni hnuwa khanin avoi khatnan IB a silai me pu ani boka hei hian boro ka ti so sang boka Pakistan sipai te hian Jammu bula Pargwal sector IB bula Indian position a chumilam hoi chuan silayan met puak boka Akhnoor te Nausshera te Sunderbani te
Baramulla le Kupwara sector te hi boruak so san na hmun ani mek bokani Pakistan sipai te hian February san hele somni pakhata inka hai thuthlung om mek kha an bo chena sa atin kumin January le April san hele somni panga chung ringot hian voi som panga inka hai thuthlung an bo cheto ania hriatani LOCI India Post te IB hmun te chumilam hoi chuan silain met puak fo bok punta gang khan heram pani hian in chan ton na an kalpui ani ka sang kha zakwa somruka inda suata treaty ram pani ten an kalpui chu India chon tuna hian a chhuasan ani kha jalam lui chu ani dan tur a in tui a chuak tam ni in Pakistan chuan hria in India hian a sa then ani ti hian in Pakistan khan India kharon puwa tin lui then khat te po India chon a khar phui ni in Pakistan chuan an pu boka kang chat te po omani ti in media tam tak ten an tar langa chuti lain atari operation land border crossing chun chu India le Pakistan leilunga anin kalpo na pangai taka in kalpo na kong chun atari ramri chu kharani to boka India hian an khara Pakistan lampang pon official takin an khar to boka chutiang chu borok thleng mek chu ni Pakistan po hian India in achunga ati jutit for that reaction mangin a chang leta ha aya ha mit tiang deuh khanin India hian Pakistan chunga hremna emo chanlet na kalpui angte Pakistan hian na thung rul ve zat boka Pakistani airspace a khar po India chuan a khar ve nga la chu tiang chuan in chan ton na zelin kan puan tak fo ang khanin an khole tui in no chuang te po antikal ve a India hian Pakistan khole tui sang tel fe mai a chhuat tir to a chu ti line Pakistan po hian India mi le sa Pakistan a zin khothong le chu tianga omte a hnot chuak ve boka rampalai anin no chua sakton ve to boka hetiang ang buaina hi thil tlang kha tak mai ani Pahalgam sphere fiak beina chungchang a khanin Pakistan Army Hotu General Asim Munir chuan tuna ramru buaina vung chho zel hi India chuan a thunu nangai India hian military miss adventures akal pui hlo oma hi ain ve nangai ni in vauna a chak chuak Pakistan Army Chief General Asim Munir chuan India hna vokhana khong taka peya vokhana khau taka peya New Delhi hian sipai lam malak na hian a insu mangaya Pakistan lama ma alak na apiang chu Pakistan chuan hnele chiang takin a chang let ngal zel don ni in a puanga Jammu and Kashmir a Pahalgam sphere fiak bei pui thlak na mi somni parukan thi nuaram pani te in kara buena so san zel la ya athu soi ani General Munir Pakistan Army Chief hian tila field firing range a sipai exercise na he thu hi soya Pakistan sipai te hian tuna hian exercise hammer strike an kalpui meka Pakistan Army Mangla Strike Corps hian high intensity field training exercise an kalpuya chumia en fiana chuanin Pakistan Army Chief chuan hemi chungchang hi soin India hianin Pakistan lama che talani vai chuan na takin Pakistan chuan a chanlet tur thuwa soi ground a sipai te hne na thuwa soina Pakistan sipai ho tu chuan anram ven himna atan theito pan chuadona kanin ven na ani phot chuan engman ro pok an mang hrelo ti in na soi nge ni exercise hammer strike chu nge ni Pakistan Inter Service Public Relation ISPR tarlan danin exercise hammer strike hi an sipai te chuan tuna hianin an kalpui meka indona atana anin peizia tarlan na pholan na pakhatani sipai unit rang te tho ho dan te ral thuam manga mel machet na chanlet dan te chutianga sipai rang le ral thuam rang te mun khata chhop khoma omjanei zo ka mel malam bei dan te chutiang te chuan entir bokani exercise a hian multi role fighter jet te leklam ani yatin long range artillery Laipui hun hlazo kap thayang chi te attack helicopter te chutiang chuan chhopni in atak taka chet dan te live fire drill antia chutiang te chukal pui ani yatin full scale conventional warfare angchi in baina pum hlum in dona pangai tak ron chuak theilaka anin rin zia te Pakistan lam hian an pholang ut mai hetila hian ni china kan tarlan ta kang khan a zone zatin zansari Pakistan chuan in ka hai thuthlung an bo cheta Jammu and Kashmir line of control India Pakistan in rina lama Pakistan post lama train India post te lama hianin silai ron me pu thina niya Kupwara te Uria te Akhnoor India mun te chu ral thuam te nau manga ron be thina ni silai me pu hunung beri April ni som thum le mei ni som thum pakhat jan thleng khan chhun zomania
India chuan hei hi chang let ngal zel boka Pakistan chet na hi India sipai te chuan a rul token an chang let ve ngal zel tuna hian diplomatic manga buana chingfel turin ram rang ten ma an la a chutianga mala turin India le Pakistan an du thu le an kar thu te an tar lang choi choya ama ero chu inbiak rem na manga buana chinfel tum hian omzia nei te farran hri lo rampan hi te hi indo turang hrimin boruak lanei mekin an lein ep chhun zom zelani rampan hi te Director General of Military Operation DGMO te chuan April ni somni pakwa khan hotline in biak na nei turin ro manan lo siam to a hemitum hian India lama tangin Pakistan hena vo khan na khong tak pe kani inka hai bo chen na kalpui chu na sa takin India chuan dem sia tar langa chuti chung chuan zantin Pakistan lama tang hian India post lama silai me pu halan ni deuh reng bokani Kashmir khochak lampang sector masabera tangin Poonch ta te Sunderbani Nausshera te Akhnoor baka IB posa te Pakistan lama tanga silai run me puani kum sang ni le pathum khan in ka hai thuthlung masa kha siam ni in February sang ni le somni pakhat khan in ka hai thuthlung thar an siam le a chutatang chuan vo in thleng hian la man zela niya ama ero chu kha tokin hemi bo chet na hi kalpui ani thina India media te tarlan danin Pakistan lama tang hin in ka hai hi bo chet anasa ti an soi tuna hian Indian Army CRPF Jammu and Kashmir Police le Security Force dangte chuan Kashmir Valley a hian fir fiak dap chuan na le chutianga an man ruwa te zong chuaka ti chet na thokin thapuyan la tho chho mek zel boka ram ria cheng te potuna hian in buat sena kalpuin in dona lo thleng thei tur laka bangkar te an buat sei meka tin school no pangte le kho mi pui te po in dona lo don son dan tur te tin an tak sa himna atana anin buat sei dan tur te thlenga zirtir na pe kan ni tuna hian Pakistan khopui LOC Line of Control na Pakistan khopui then khat abikin Muzaffarabad ta mi pui te po an chi ai vio maya indona hiron thleng ngei tur an nga ya hei hi chan ni tabera lang chu Pakistan minister pakhat khanin darkar somni pali trenga somthum paruk chungin India hian Pakistan ram chunga che tala karin hei hi credible intelligence kan dona tangin thuru green tlak tak kan dona tangin hei kan hria nei ti hial khana puanga chuwangin helai ram ribiala Pakistan mi puite an chi ai hle ni a hria tani kin India lam panga po hianin LOC India lama suanin mi puite po anin ral ring viau ni a hria tani ya bangkar te tin Pakistan beina laka himna turin tom himna tur te po chung ko tam tak chuan tuna hian an buat sei ni tarlana ni ve thau bokani LOC le IB che vela thilom dan borok dan hi abuain a chiri hle maya India chuan provocation dang a le ani chuan in na taka chan le tani zel tur thua soinon le a Pakistan chu dan bo che chhun zom zel to lo turin India chuan vau khanan na taka thon mek bokani US telin international community khovel sarkar rang te chuan rampani India Pakistan te chu insum turin an ngen non le a mase Pahalgams be pui thlak nuwa diplomatic malak na hian omza thui taka nei hri lovani hetila hian India hian Pakistan a long range strike akal pui do nemni precision plan ain pe to nia tarlana nia Kashmira Pahalgam firfiak benara thlakami somni parukin nunna an chan nuwa khan India chuan Pakistan laka hian calibrated military response abuat sei nia soyania top level source te chuan Prime Minister Narendra Modi kai ruai India sarkar chuan armed force te chu eng anga chan let na mode of fighting chutiang armed force te chu mode target le timing bei hun tur eng target ni an bei tur ti tel eng anga kalpui tur nge ti zonga full operational freedom an pe ani kha chutiang ani chuanin Indian Army te hian eng emotak chutian tum ni hian alanga tuna ro manna siam hi report tam tak chuan an tar langa Pakistan chunga firfiak infrastructure poimo lian tham ang chi beyemo abik takin Bahawalpur le murit ke hmuna laskere te bale Jaishe Mohammed facility omna niya hriata LOC pia hianin long range precision strike India chona kalpui mai thai niya tarlana ni sanile som pakwa pulwama hmuna security force somli vel helpol thichil bom wanga an thi hnu khathil thena tangani som pani hnuwa India indo thlona ten Pakistan ram chunga be puyan thlak ang khatuna hian kalpuya ni donem hi tuna hian kalpuya ni le donem ti hi chiang lova maro chu source thren khat chuan
Pakistan ram chunga India hi lut lawanga India sipai te tir lu an ni lo mai thei chu ai chuanin long range precision strike ang chi missile thok thui thei tak mai atum tak kap fu a thei ang chi chutiang missile hlom tak mai precision missile ang kha India chuan a tir chuak zok mai thei nia tarlan ani operational plan thren khatan tarlan dana chuanin fighter jet India ina anei zinga Rafale hi hol chu tur zinga tela Mirage 2000 hei hi tlemin hlui ve deuh hlek to ma sela hen tianga be pui thlak na tan hian India hian ring tok ani se kang chu sanghele som pakwa a Balakot air strike a po khanin Mirage 2000 le thona hlui tak mai MiG-21 bison te India chuna tir chuak ani kha kata khan India kha che fu vak lawa Pakistan F-16 te khan bison kha an kap thlang he nge ani kha Rafale le Mirage 2000 hi France siam ve an ni a Sukhoi 30 MKI hi Russia kut chuak ani ve thunga heng France siam Rafale le Mirage te hianin missile trafaran mai Chhawp anti air to ground cruise missile boru ka tanga leilam mel matombu ka chiat na ang chi te tin Israeli crystal maze missile turu tak mai hlom tak mai te an pai thain an kap chuak thaya tin Spice 2000 precision guided bomb sanhle som pakwa India in Pakistan hil an beina atana an man ang chi te po India hian stock engemaw zat an naya heng te po hi France Rafale le Mirage 2000 hian an kap chuak thei bokani heng a thil nei te hi India hian Pakistan van boru ka thlok lut kher lo hian an mang thaya Rafale ina apai meteor missile ngat te phei hi chuanin India van boru ka tengin Pakistan ram chunga helpol tombuk te an kap phak zakani chutiang chuanin news rang hi a om vela India hianin asipai te leilama tir lutin be pui thlak don nge indo thlona mangin aral khata traina kap don ti te chutiang te chu media hian a leng vel meka amaro chu India che dan tur tak hi media lama tarlan chi ni lo wang hianin mipui te hian kan lein rin siak lei chu ni ber hi heti lai hian Pakistan chuan India chet na hi an thli thlai ve renga India in ram riam ma alak na te Pakistan chuan tit for tetin ha aya mit tiang deuh khan an chang let ve ngal zel boka ram ribiala hai ala tan siam chiam maya mipui anti chi ain anti thabara ni bera hewang hen mipui te chu indo na lo thleng turang mai hianin lo thleng nge turang mai hianin in buat sei nia taran ani nge ni tin Pakistan hianin air defense te LOC hnaya hian an chhop thar boka an activate mekani ti chu media tam tak puan dan ani Pahalgams beipui thlak na kalpui tu khami beitu te kha Kashmir chhimlama chuan hlom takin an lo om mek nia soi ani a inbek pona man rochang kang tak tak tenen poi khoi thein an lo om ni in intelligence report thren khat chuan atar rangani tuna hian India sipai security force CRPF le police rolten helai rambial Pahalgams le chevel hi dap chuana run pui an la kalpui zela amai ro chu heng poi khoi tu te tak himan chuan la ni tlat lo hi thilmak tak ni te pon tarlan ania amai ro chu source thren khat chuan Pakistan lama an bik bo to an ring nge ni ola enga po chu ni se India le Pakistan bo rok tang mek hi ala ziom theilo ti chu voina kan thutluk na han ni le ta phot sela chuti lai chuanin diplomatic lama in biak rem tum na hi kal chhoreng boka China US te pon in sum turin ram pani te an nge na chutiang chuanin khathil thleng kha tran bik nei lo pol ten agency ten chui se ti te rotna hom chhome kani malak na te po oma amai ro chu tuna ri hian chuanin ram pani te an lein beng niam thei hri lawa an lein beng dai hlei thei hri lawani ber mai an malak na sang le ram ri an chet vel dan en hianin indona machon tum ang hrim hian an cheme kania Pakistan lampang hian air defense te an chhop hnaya tin video masalama kan tarlan angkhan TPS 77 anti radar system traset mai te sial kot khopui LOC nei khopui an ron chhop bokatin China atanga andon long range howitzer Laipui kap thui thayang chi kha helai LOC nei taka hian Pakistan chuan an chhop boka asipai te thanem takan ron tir thar bokani ti chu media te puan dan ania enge thil thleng tur hi hriat chak om hriat hupur om tak ni si ani mizo tlangwal India sipaya tang tam tak helai Jammu and Kashmir hin an lut to boka hei tak hi keini mizo te pona kan nge ven chan ni te pona hriata kan pon tak fowang khan full scale in dona ero a chuarin om che lovani ma se chu tianga konfi ta ka soi thei khani bik chuang lova in dona pum hlum in dona tluan tling te po hi
thil lian tham vak lawa tanga ron in tran chho a khatia in do ta te po khovel history war history an clear hian thil thleng ve chawk ani bokani khati sin ka ni le phot mai sela India Pakistan buai nei kan clear zelanga thu thar ber he chanela hianin in longai chang sel don nia